Shem hun le meidil bung som pakhat na Colombia thalai rol ten shem hun an fandan chanchin tun hnai lok sang kha zakwa samkwa panga khan South America rama Colombia nula pasari te chuan in larna an hmu a chu in lana chu lei mihring te hne na puan dar le tura I suan shem hun le van ram alo fan pui thu ani chu thu chu khovel puma adar chuak me hle a thalai pasari zinga paruk te testimony chu an mani Spanish strong ziak Claudia Alexandria Elsu Isabelin English alelin chu kan chiar ve a adar zau thei ang bera puan zar tura ti ani ba ka thupoi mo lutuk ani ti ria in kalet linga hele khabua hian tel ve tla ka nga in ka senglut ve ta ani testimony pakhat na shem hun in larna April ni som pakhat sang khat zakwa som kwa panga choma dar som ve ani a thok le khata alo eng phuta keini ho chu tong hriat lovin min man nga la tharau thiang hima baptisma kan changhal bokani chu ti lai tak chuan kan thil mu chu amakin angai na tom em ema chu eng chuan pindan chu a en chuak feka ni ai po a eng zo kani chu eng lai taka chuan angel var rual kan mu a chung angel te chu mel thapui pui sang tak takan ni chung angel te zinga chuan thil mak tak mai mihring dik tak mel hi kan mu a kor fual var moi em hi a ha a asam te chu rang ka chak la zai sin ang hi ani a eng lutuk chuan a hmel min hlia zawk hial ani a om ve tin kong hren angin a in vet chuaka ta chuan lalber ho tu ti rang ka chak horopin a in ziaka a ke pha a chuan rang ka chak phei khuk abuna a hmel that sia chu soifia thiam rol ani lo ama kan han mu chu kan thing thidial maya a ori moi zia chu mak takani hebrai bungli chang som pahni ami ang mai khan khandai hriam ton ang mai hian kan thinlung hi a chun tlang vek a thu sei chu molte thil ti theina a khatani kanau te u lausu u Nazareth Isu akani hi in hena thil mak tak en tir tur che u in kalo kalani chung te chu khopuya te ko shana te le hun tina in puan dar turin kal tura ka shilna apianga in kalanga kal lo tura ka shilna a che u chuan in kal tura ni lo Bible thiang hlim pathian thu chuan Zoel abung ni chang som ni pariata chu mi hnuwa thil lo om tur chu mi zong zong chunga ka tharau ka leyanga in fanu fapa ten ka thuan puangang in putar ten mumangan manganga in tlangwal ten in lana te an hmu ang tun huna hian pathian in mitin reng abot sai me kani ati a Isua thu soi zo vele pindan chunga chuan lunglian pui hi alo oma chu lunga chuan lalpa chuan min lon tira chuat lam churap thlak khopa hlo om hian alo korung huo maya kanom na lung chu aniam tharwai ruaya khwar khrum mong nei lo ang maya thuk le thima chuan min chuk thlak puya leimun hnuai ber kan zu thlenga lalpa a hlo om e mai kan kalngam to lo min hroi chuak le ro ti in kan au chul maya lalpa chuan omoi le nel deuh mai hian midang te in hril chhawn ve turin chu hmun in hmu ve chu atulani kami ten chandam na kong ti kan hriat lowa wangin boral na konga tam takan kal si a chu wangin shem hun hi ataka om nge ani ti an hriat nan heng hmu hri om le in hai sak na hun te hi ani na ang taka in hmu a in puan chwa ve atulani ti in min hrila chu hmun thim taka chuan hlim thla mak pui vak son zur zut tele ramhuai te kan hmu a mun pakhata chuan puk thim thuk deuh mai rim che em mai le thil hu sa deuh mai hi alo chuaka chu puk chunga kan han lut chu thil rap thlak le mak pui an lo om zut zuta mei pui hian alo hliau zoi maya chung mei pui chunga chuan mi sang tam takan lo oma an na tuar lai chu en ngam om lo khop ani kan ma alo lang chu thil mu hre om khoparap thlak hi ani a mu lo po tumila kan mu lo thei si lo chu mun chu pindan shranina in then sang feka pindan masaber lalpan min entir chu bel chunga tlang kang mei sa sen vervur ang mai hian akang lingvur maya chu tiang bel so bul chu mak ta doi tam taka om a chunga chuan mi thitharau hrem huna kalte an om nuaya chung bel chunga mi ten lalpa an hmu vele chuan lalpa min khongai ro he hmun atang hian min chhuatir le ram ro he hmun hi ataka om ngei ani ti khovel ma a kapuang dar don nia ti in an lo dil ngoi hloma ma se lalpa chuan en po a en du lo chung bel social pui chunga chuan mi pa te
meichia te tleirol te chu amak ta duai zate lin an mur zel maya mong ko hurte zungol veite kan hmu a shremhmun mei chuan an taksa te chu akang sor tlok tloka an na tuar chu orol to pin an awa rul hut thi theilo shremhmun mei arap thlak to na kalain an taksa ngai saka an dan chu aturu ngei mai an mit korong atang te an ka tele an benga tang te chuan rul hut rol pui hi an tleng lutin an tleng chuak zung maya shremhmun a uam sti hi changpa ti emo lung ti emo hian kan mizo bible le lena ni a fit ruka tanga fit riat vela sei te an ni hloma wangin shremhmuna mihring tharau te bom tulung te hirul hut ti po in kan soi thinang mihring pangti khoila ya po an lutin an lo chuak thei maya hei hian pathian le khabu isaya ziak bung somruk paruk chang somni pali kha ati dikani an kal chuak vel te chuan ka dan bo che tu te ruang chu an thlir thinanga an troilung te chu athi thei to si lova mi zong tan ten tak an ni ang ti thu kha marka bung kwa chang somli pariata po an lung te chu athi thei lo na le mei mit to ngai lo na hun chu ti thu kan hmu a ataka shrem huna mi te dan han hmu meu chuan arap thlak nge mai chutiang bel so sen vam huam mai chunga mi pakhat chulal pan min entira aletling hian alo oma ati sa chu atlang hlom hian alo far tuk maya chu pa chuan lalpa chu alo thirun runa ti chuan I suwa chu aron awa lalpa min khongai ro hun tha min pele ro he hun atang hian min chhuat tir rang ro alo ti a ma se I suwa chuan en po a en du lo atukhum a chhun san zoka chu vele chu pa chuan lalpa chu an chia alo ngal bora chu pa chu zon lenona setana music group pol ming thang tak the Beatles ho tu pa milar tak mayani lenona chu adam lai po a isua lo nui zattu ani Christian sa khwa hi ala tham ral mayanga isua po mi ten an la thei hil thuayang ti in alo soi thina tuna ero chuan he pa hi shem huna a oma isua Christa ero chu anunga Christian na po atham ral lo chu hmun atanga hmun danga kan kal le lai chuan tharau tam tak chuan min lo ban troka za ngai turin an lo ngen lom hloma anom na atanga la chuak le turin isua chu an nge na ma selal pa chuan hmu po a hmu du to lo shrem hun lai li mun khata chuan shrem huna po a hmun rap thlak lai ber shrem hun lai li kan thlenga chulai hun chu ngai sakna na satna ber hmun ani a mihring tunga soi chua theilo khopana sa ani chu hmuna omte chu pathian thu hreto isua po tu nge ani an hria ani chung zinga chuan pastor te evangelist te missionary te le Christian chi hrang isua lo pom ve to thutak po hreto ma se khovel thil ne na chopol tu te anni ring tu hnung tol te anom boka midang te tur a in alet sang zetin an tuar na sa zo kani lalpa za ngai na chu dil na sa eng angma se lalpa thu in hebrai pung som chang som ni paru ka tanga som ni pasaria hetiang hian alo soi to thutak chanchin kan hriat to hnu po a kan sual lui zel chuan eng ang sual thoina ma a om to don si lova ro rel na hlo om lo thleng tur le a mel ma te kan ral na tur thin ur na mei chau kan hmaba kani mai mkjv chung hun hri om bera an om na chan chu thu chu an hril cho te po an ngei biakina fakna hlasa in kut te po an phar chuak ma se in lama le kholai kom kara chuan an uire a in ngai na suala te do tami te bumin ru kan ru thin si a pathian kan bum theilo tam takan pe ka hna chuan tam taka phu tani si luka bung som pani chang somli paria heng ho hi Krista apian tharna chang si lo alanga moi chawa Christian adera rongbol tu anni shremhuna chuan Christian unaw nu pahni lalpan min entira leya anom lai chuan Christian thave tak nima se lalpa mitmu a dik takin annung si lova an unaw chuan mei alzinga chuan an chia anin lo tona nangma wangin he mei ala hian ka om thiang hlimna thu min hril ngai hek lo che thutak po min hril lo awangin he shremhuna hian ka omani hi an inti a om dun reng si in anin hoton em mai ani shremhuna chuan hmangai na le ngai damna a om si lova lalpa chuan ti hian min hrila ka fa te u khovela hre om bera in ngai te khu eng thamma ani lo shremhuna hmun thabera om te tuarna ne na khai khin tham po ani lo shremhuna tuarna ne ber hmun po arap thla kani si chuan
pathian thu sia a zom thale du lo ten shem hun laili le a she bera an tu na chu engtian sa ni angmo ati ani ngai sakdan chiruk lalpan shem hun min fan puilai chuan mi thi tharau ten ngai sak an tuar dan chiruk vel kan hu thei ani mihring tharau te churam huai ten an du tokin a shom thei ang berin an hrim reng maya ngai sak na dan tor hlil tak pakhat chu an ma ni chhia le thahria na nge in thiam lo a chan tir chu ani chandam tu I suam mangai na chanchin thahil an hriat laia an lo ngai sak lova an lo nui zat vel kha poi an tilu tuka in chirin ban a chena a sot to si lo mani in thiam lo na ril ru chuan englai po in an ril ru a chhun na tlok tlok mai ani chu an ril ru na chu hria in an mani soi sa tu ram hoi ho te chuan in he na pathian thu an soi laia tu khum cha I chon khum lai te khangai tuaro gospel track an ron sema I lo paya bollo boma I pailu te kha hre ta che ti in an khum bora ram hoi ho ne na chuan chu tiang thu min hril to su kangai thadu to lo ti in an beng te an hupa anin chir ngoi na tur thu han chak chua khum vel chu tharau swal ho nuam ti zo tak mai ani si a hun pakhata chuan tual that tu mi paruk lai that tu hi lalpan min en tira chung ati hlum mi paruk te chuan an hual beta nangma phiang sen wangin he huna hian kan oma ti in an kok sok soka an au khuma chu tual that tu chuan a beng a hup ringota ma se shem huna chuan rishiat na achak lutuk beng hup po in omzia anei si lo chu tiang reng chuan to pin tai nei lovin chatuan in hunan mangdon si a mei puisa lutukin akan chorawanga tui hal dang char te chuan mei alkara lui tui thiang hlim tak ang deuh mai hi an muthina lui pui tui tak tak emotia in tura an vapan hnai vele hian mei pui alo ni le si a achang chuan thei tui hnai tak se sor tluk tluk thei chi te hi an hmu a lo an vatum chi a hian an kut chu alo kang vaka ram hoi te chuan an lo nui so vel thin ani mun khat dang le a pathian in min hruai na chu mun dang zong aya thalo le zual ani mei le ka ta kang dil kan hmu a abula chuan mei dil te zo ko oma chuta tharau makta duai voi makta duai engemaw za ta tam te chuan lalpa hne na chuan za ngai turin an lo dil ngoi hloma lalpa khongai takin hun rei lo te chung tal min chhuat tir lokro khongai in olalpa anti mur maya ma se an tan ro re na ni a thlen to awangin lalpan engtin ma ati thei to lo minute khat chau o chung me pui mak ta duai tam tak zinga chuan lalpan mi pakhat mei dila atak sazat ve pil mek hi min thlir tira chupa ma ka ngai to na chulal pan min hria tira chupa ril ru atang chuan kum kho a thei hil to lo tur zirlai min pe ani in hne na om thei tur khan engpo ko huama sin minute khat chau poleya kirle turin engpo ka pe phal mire thei ber dam lo na saber sheom ber poni ila leya minute khat chau zukir le zok tur po in ka engkim ka pe huama ni ti chu chupa ngai to na ril ru chu alo ni a isuan ma ka ngai to na chu alo changa ma enga tinge minute khat chau om tura leya kir le idu ti in isuan a zota ma ka chuan vuak le soisak na tuara au chungin lalpa minute khat chung chau tal leya kir le ka du na em chu sima chandam na chan ka du wanga ni ati tangoi ngoya lalpan ma ka thu soyalo hriat chuan apang ti a hliam atang chuan thisen alo luang chhuaka ami tamit tui tla teuh chung chuan ma ka itana tlai ru tukani ek lung chu I ong pha atan an pha a thil lungin an bom noi yang che Isaya bung som pali chang som pakhat tia a hril vele ma ka chu mei dila chuan a pil hlen le ta shem huna tharau tla zong te tan be seina a om to lo leya nung damala om te tan chau sima vanram kal theina tura lal Isua Krista hnen pan thei ani si a ti hian testimony pakhat na kan zowa du tewok le hri photila testimony hi shem hun fanna testimony an ron puan chhuah hi bung ruk thleng ani